tuna kan thungai thlak tur hi chu crime ani vel em lova kumsang kha zali somsari edia he sali tlanga thil thleng ani chung laia chuan atop na tan biakin dar ria chumi nuwa chuan biakin dar ri hriat tur om to ngai lo chutlanga biakin om chu Saint Catherine biakin ania chuta chuan meichia somni pathum te chuan rong an ball train ani hi nan tia kan hriat thin te kha hania an hun pum pathian tan an hlan top mai train pasal po an nei ngam ngai lova pathian an mai em awangin pathian chu an dan chun pasal hani mai kum engamo za chu chulaya chuan pathian bein tuk tin alo tong try rule to trina ma se tukin zinga an tong try ro chu adana dang takher mai alan dana in thla nana tong try te po an ang jok mai chu biak in chu khati hun laya indang ang ve thovin lungbanga sak ania lungbanga sak hanti lema abang te chu lungti na ni zokang chu chuti lai chuan Ottoman Empire chuan maron son chak view maya chung lai vela chuan thisen na luang zai zui ani bermai heng sipai te hi muslim sipai ania an dana dang khop mai mi culture anun dan phung ti vel te chuan ati buelem lova an mani mi le sa siaman tum top mai ni an konga thiloma piang mai chu an not re mi maya mipa han thata meichia te ro chu bungru anga han ngaya wangin an zu train Saint Catherine biakina an hotunu ber chu sister Eleni ania ani chuan tuna hian kutkhur lokin tangkarua siam crosslem chu ahum chu crosslem chuan thum zet mai chu halo paltlang toa kumza thum bor vel an loin ro chun to ti na nei chu akut chu khur lok ma sela arin pathiana achiang ema athin lunga hlauna te chu a ubet trama pathianin a mangai ti a hriat awangin a hlau lo ngam mani a malama thil lo thleng tur chu angai tu lok thiam ve thowa ma se chuta lo thleng ta chu a suang tu bak ayana sa hani ta si in tharingot te chu nalutuk tura anthi manlo awangin azia om chin po a oma mitam tak tan chuan hanin vi hlum ngal pop mai chu in khongai na wang ani na chen te po a om train tun ang a hun ral muanga kan ngai tu chuan chu tiang chu thil rap thlak tak ani thunga amero chu in do na le chi in suat na nga chuan voile khata hanin vi hlum ngal chu in mai na thil ani ma zokang heng sister somni pathum te chanchin hi ilahre hawin arinom lova lekha bua te ziak ani lova history bua po ziak ani ngai lo an chanchin hi engamo zat chu hriat ani lowa ma se tun hnuero chuan kan hre chuak chho ve ta ne Ottoman ho chuan nan ho chu an omna an hne chu satli ani lova an chunga an che dan hi arab thlak em maya Ottoman ho chanchina an thil ziaka te po chuan he thil hi mu tura om lo kan soita kangin Ottoman ho chuan heng ho hi ti hlum satli an tum lova he khovela tra nuai bo vek hi han tum mani bermai ti chuan biak in dar revolvol chu aria top ta mi maya sipai ro thapui pui chuan an biak in chu an ron hual khup maya an mahuna thilo thleng tur chu shelok lo ma sela an ring thiam thei mai engwa chung sipai te chuan biak in chu ron su sam tum nge han yang le kumsom pasari liam ta kumsang khazali somnga pathuma kan let lenga tuna Turkiya Constantinople kan ti mai tun hnuwa Turkey khopui Istanbul lo ni ta khu tun ma chuan Christian ho ten an op thrina ma se Ottoman ho chuan an ron hne tatlat mai Christian te hian Constantinople chuan edi zathum som thum bor vela tangkhan aro rel tanin kumsang khazali somnga pathum edia chuan Ottoman ho chuan Constantinople chu an ron runa an ron hne ta ni tuna chuan muslim thun hnuaya an kun ta kumsang khat zet Christian hoina rowan rel na chu muslim ho chuan an hne ta ni somnga pathum zet mai lai pui tele silai te thalte fete manga anin be nuwa chuan Constantinople chu Ottoman kuta chuan atlulu ta ni
silai le lai pui chu an va mang ma em ve hin lo ti ani chuan silai le zen te hi Chinese hoina an mu chu masak ni in edi zakwa som nga bor vela khan an lo mang to nia zia ka oma lai pui te po hi edi sangkha zani te sangkha zathum bor vela an lo mang to nia zia ka ombok chuwang chuan edi sangkha zali bor vela Constantinople be na lai pui le silai an mang kan ti hi dot ani lo nin alang riau engpo ni se kan thupuya kan let leang Constantinople chuan biakin ming thang tak mai Hagia Sophia oma chuti hun laya Christian biakin ro pui ber mai chu ni Musulman hoina an han ne taka chuan chu biakin chu an soi sa chiam maya an soi sa kan ti hian an ti chia kan ti na hani berang chu chu biakina thil lu om tin reng mai chu an la chuak veka chu biakina rongbol tu te po chu mi pa te chu thatin me chia te ro chu han zuwa thung Musulman ho hian me chia te hi chu bung ru anga an ngai kan ti to kha chu tarang chuan tun hun thleng hian khutilai hmuna khuan tong try rule na ang chi pathian fakna lam pang chi chu ari tangai reng lo chutia biakin an su samzo nuwa chuan Musulman ho chuan chu biakin chu mo satan an let zui le tangala heng Musulman te hian an mit ne to te chu noi chia taka diriam an du thina Christian hun chu ti re an du wangin mos chu chulai hmuna chuan an sa ni heng Musulman te hian an mi pa te thata ne ringot chu an tum da na ni ngai lova an mi hring na te an chi te an sa khuwa an culture an nun dan phung zong chu no re sak vek an tum thrina ni khothlang rama an ram ne te po chu an han thlir thazela chung an ram ne taka te po chuan Christian biakin chu alola ding zel mai boxi an ram ne taka cross alain tung ding shram chu sultan chuan angai thei ta hau lo maya a soita kang khan an ne to ram te chu an nun dan phung te an sa khuwa te tu te nge an ni chu no re sak vek adu train si ma se an ni ho chuan an nun dan phung chu an thlak du hau lo maya nan te po chuan pathian an faka Latin tongin rong an bola an zaya an sarmon boxi chu chuan sultan me meta thinlung chu atina hle ma se an rin na chu sipai chakna manga me mi ngot chu a thei big boxi lo an ni ho chu musulmana in let tura ti ni ma sila an in let du boxi lawa an rin na chu achak MMC ani heti hun laya Christian te chu an rin na achak a thi po an hlau lova kan lal I suatan hian an nun hi an hlan chiang Sultan Mehmed pon chuan chu a hre chiang hle maya chu ho chu thatin na satakin diriam vel ma sila an ni ho chuan martara ain ngai don ani ti a hria nan ho chu a that ringot ani chuan engma atan songsorot na om don lo ti a hria chu ho chu martara asiam ani chuan an martar na chuan midangte ati chakle zual train ti a hria chutiang martar te chu hriat reng an hlo thina an thi poin an thlarau chu ala thingai silo chu thil rin nai na a hrin chu chu Ottoman lalpa Sultan Mehmed hian a hre chiang ani chuwang chuan ruah man na verther tak mai siam ta chung nan ho chu musulmana in le tir tum lovin zai thei lo le sarmon thei lovin an chung chang hriat lo zui to lo tura siam dan hangai tu ta ti chuan kum sang khat zali somsari bor vela chuan a ruah man na chu a kalpui chho tran ta chung hun lai chuan Asia khothlang lama chuan Christian biakin tam tak a oma Greek ho te chu Isu ring tu te han nia tuna Turkey le a che vela khuan Christian an la tam hle thina ni Ottoman ho malak na wangin tun nuero chuan khunglai bor vela khuan musulman han tam ta thunga ma se tun hun thlengin sarp ho te ro chu Christiana tam tak an la omani ti chuan Ottoman sipai ho te chuan Thesali tlang rama chuan Saint Catherine biakin run tur chu naron kalta chulaya nan te chu ron mana an ruam manna verther tak chu ti lo tlin han tumani an ni ho chuan melma an ni lo wangin noksak ni in anin shelova ralthum po an nei lova sarkarina ati ang anga om mai thin ani sia
lo belet tum na po an nei lova belet po tum sela engma ral thuam an nei lo an man ro nei chun chu rosary le bible chu hani mai an ni chuan mira theile pachia te tan na na satakin an thok thrina midang te tan nok sakin an om ngai lo ma se chu ti chung chuan musulman ho tan chuan nok sak ani miau si an ral thuam chu khovel zong zonga ral thuam thaber mai an rin na chu nia chu ero chu tu man an chu sak theilowa chu ral thuam an rin na le pathian thu chuan khovela thinlung sak ber ber po alo ti tui ral to train chu an ral thuam chu tun huna hian a thok theiangem le nun ral muang takin chu lai tla chuan an khosa ve mai ni an ho tunu sister Eleni chu chulaya chuan kum som pahni bor vela towa chu konvena na a tho ma chuan chulai che vela chuan rong bol thinin damlo le tranpui ngai da chu ha tranpui thina chung lai vela khuwa a tranpui thin te chu tun huwa phe chuan ompo anom to ngai lo ani kum sang kha zali somli pariata khan shri aron leng chiama chu chuan mitam tak chu atihlum sister Eleni po chuan arong bol na chu a chun zom thei talova Saint Catherine biakina hian rong a bol chun zom ta ne anzinga hian sister Magdalena chu vein ani hi kum som pakua upa chawania helai hian kum ni chau ani hi hala ve helai muna aron kalchan po chu engdang wang ni lovin a chung te chu misualin an tha saka an in le lo an hal chiat sak wang ari pakhata anzinga chuan sister Theodora kum som sari upa po chu hatel ve bok chutiang chuan kum in anglo nuain an khosa sister Theodora ve thung ero hi chuan indo na tam tak alo paltlang toa mi tam tak chu lo tong to in misual le mi tha te po a ma chon hnem to vio mai ani hi chuan au pat wang po ni em chuang lovin arin na wangin thi hi a hlau ngai lova ma se tun truma athil ton ang hi chu tun main ala tong ngai bi klat lo khati an tong try lai khan lai pui chuan an biakin chu ron ka pin an biakin mi tam tak chen nai ro chu aron ka fu lova an dar om na ringot chu aron ka fu dar om na chu ron ka fu in chu min nuwa chuan chu biakin atang chuan dari ari chuak ta ngai lo me cherual om khom tan chuan chu tiang bom han puari thruai mai chu awarap thlak don te lulem lungle lei noi haper chuaya chu dar om na an sakna thir te po chu a doral ngam lovin a on ta be bui mai chu biakina chuan kumza somli bor vel zet mai ni tin dar han lo vorito thina tunai ro chuan dar rito ngai lo tura siam hanita amai ro chu sister Eleni ve thung ro chu laule tal bui angin om ve lem lo across kan chu akeng kanga pathian biain atong try mol mai chumin huwa chuan pathian fakna hla hasa zuya nandang te po chuan api dan chu haron tivea aron zom ngal meche somni pathum te chu in thurual takin anzai ta tram mai mase sipai te chuan chu biakin aron lu chu an thul pha ta chung lova biakin ko toal zol zawlaya chuan ottoman sipai ho chu aron lu ta nuai mai mase an ni chuan an phachon tur te chu an hrechianga ngun na me mo ral thuam eng ma anron keng lo chu aya chuan lekha puan le pen te chu hanon keng zoka an ni ho chuan chu biakina thilom te chu an ziak chuak zunga me chia te po an lis chuak ta vek bok kan soita kangin ottoman ho tan chuan me chia te chu mi hring pa ngai ni velovin bungrua han ne maya an ralak sumanga an chiar mi mai ne tonglet tu chu aron kala ani hi Greek mi ni in chung lai vela mi chu hani chuta tonglet tu chuan sister ho nena chuan sultan me meta thupek chu ha chiar chuak ta sultan chuan chung an ne chu tak mi hring te chu sultan chuan chung an ne tak mi hring te chu islama anin let don ani phot chuan ven him na pek alo tiama amai ro chu islama anin let lo ani chuan an chunga eng po thlengsela an mani mo phurna ni ang hati mi mai boxi sister Eleni chu aron pen chuaka a mela hlau nei mo zam nai mo haom lo tonglet tu pa chu aron bia
in sultan nena chuan lo hrilla kan nun te hi lal nena kan petoa engma han pek le chuan tur dang kan nei lo pathian tan kan rin om rengang ati mia mai chung lai vela an officer in charge chu Hasan Pasa hania ani hi Ottoman sipai ho tu zinga lalvetak mai ni in Ottoman sipai hoina an history an ziana po aming hi alang ve ni sipai ho tu pa chuan thinrim po thinrim du lem lovin sister Eleni chu alo nui songa sister ho thil hriat lo chu a hria ni na lang heng Ottoman ho hian rong takin an mi ma chom te chu an hrem mai thina voile khata tha ngot thi han ti ve ngai lo ti chuan nan ho chu biakina chuan an kal khum ta mi maya tuile cho an pelova in chung thima chuan an kal khum mi mai onlama chuan sipai ho chu an in fiama an nui hlua thung sister pani chu biak in kilsira chuan an trap fapa an trap ripo chu sister dang te po chuan an hreve tho mai ma se sister pakhat Magdalena kumsom ni bor velero chuan pathian thu sama in ziak chu a han ngai tu chuaka chu thu chu midang hriat tur chuan a soi chuak bok chu thu chu lalpa chumin veng tu ania katla cham lowang ani chuan lo bet thring dup huna te mi bo tir thina felna tui kama te mi hruai thin thina lim kor ruam zo maila thil thalo reng ka lau lowang ti kha haron soi chuaka chu chuan nan dang te po chu ron ti chakin an trap po an bang ta Ottoman sipai te chuan nan ho chu an rin ai da in an de akhirani ti an hreta an ni ho chuan chonghei telek lek chu an lo hne so veo mai sipai ho chuan chole tui han pek lo wang chuan hremna sa viewin an in hria ma se nan te ro chuan chu thil chu pathian an mai na wanga eksaran lak na nga an ngai ve tlak thungani an ho tu pa Hasan Pasa ero chuan chung ho in thunun thei zia chu a hre chiang em a hmain moria chung ho chu alo ma chon to ni chulaya puithiam te chuan an rin nain a chan him an be sia ma se ni na chuan kongkhar chu arain honga thialho te chuan tuile ei tur chu an ron hluita nan ho po chuan ei tur te an mu chuan an rila tramin an tuya hal to boxia an ei chak kher mai sister no pang deuh te chuan sister Eleni chu an en trap maya an zinga upaber sister Theodoras chuan he ho hian kan rin na ron ti chitan tumani hi alo ti mi maya sister Eleni po chu alu lo bu ve bokin ti chuan sister ho chuan tuile ei tur an pek te chu an ei du ta chuang lawa ani thum nia ta chuan an mui te chu alo rep ro iar uara tuile ei tur an nei lo wangin an taksa po a chau ta viau mai sister no pang zok le rin na chak lo zok deuh te chuan an tuar thei lo tranta amai ro chu an rin na chu phat san an tum chuang der lo sipai ho chuan an che dan chu an thli renga aruk tak chuan sipai officer chuan chung nan ho chu aza ta ema amai ro chu chung lama tra thupek ani mio wangin an thil ti dan chu an thul a rem lo ani thum nia chuan kongkhar chu aroin hong le ta tun truma chuan chial ho ni lovin Hasan angei chu haron kalta Turkey strong in naron tronga trong le tu aron hruai bok ti chuan thiam takin nan ho chu aron ve thlem ta kan mel ma hin ni lova sipai po in ni lowa sultan hi khongai nanga tak mai hani boka nundan thara nung turin adu chewani ati te inti ve tur chu thu soi hani mai ti in na thlema anni chu islama hale chu hatum ru hlea ma se nan ho chuan an tum der bok silo ti chuan indu chuan Constantinople in ron kal theyanga chuta chuan sultan ngein in chung chang hi alo rel fel don ani hatita ma se han chole detin kong a thui tham ema nang ni la in chaw to bok si atar chak lo deuh te hi chu indam kho chu zo lo mai thei he thil hi vaunan chewa soi kani lova intana thatur nia ka hriata wanga soi kani ti in anni ho chu chulai hmuna chuan in le tira tum le hrama chuta sister Eleni chuan sister dang te chu a han en kual then khat chuan ni khuwa po an hremu mal to lo ania
then khat chu mai mi chingin alo trong drive ve bok ti chuan ama nge in thutluk na asia mangai ani ti hriain hasana chu ahan ena chuta Constantinople lama chuan kan kal ve ange tin thutluk na siam ta chuta hasana chuan a thalom naktu khowara Constantinople lama chuan kan kalang tin thutluk na hasiam zui ta bok zana chuan nan ho chuan an kut chu in chel sakin an tong trai ruala midangte an ngoi lai poin Sister Magdalena ve thung chuan zoi muang hian pathian fakna hla chu haron safan rai raya chuta chuan midangte po chuan theile theilovin pathian fakna hla sak chu haron zom ve ta bok pon lama sipai lo ve te po chuan an hla sak ri chu an hretheya then khat chuan enga ama an ngai lo lain then khat athin lung nem deuh te ro chuan chung ho rin na an chak zia chu an hret chiang khermai an tu le fa te hena po chuan chu tiang rin na chak lutuk tak mai nan ho thitur han zai vel te chu an hril ve ngei poin na rin omani ti chuan be an to atanga anili na chuan an biakin chu han chu santa a so ei lo tu in lo ania han chau tak zet mesia somni pathum zet mai chu an kutan phuar saka ti chuan chim lam han pan zui sakoremo sakor to lai li remo ha om lova ke ngatin an kalani kalkonga chuan sipai te chu an man mo lo hle maya nan te po chu tu ma chuan an tur lui lo a chan po chu kong chu in shrem na ani ti an hria chutia ke a han kal tu ni na chuan Sister Irene kumsom ruk pa hiau pa chu a khup te lo chak lovin atluta a tho thei ta reng lo mai Sister Magdalena le Sister Anna te chuan ani chu han tan puya mel thum zet chu an kalpui ma se atopa chuan zana lo ni ta a an kalpui thei ta lova Irene chu chulai hmuna chuan aboral ta ne kongsira chuan nan te chuan an phuma sipai te chuan tan pui du lovin an ma ni kutlong liawin an thian nu chu han phuma ne sipai te na an thli reng lain an ni chuan tong trai hla chu chamin ani chu an vui liam ta a Hasan pasa officer chuan he hi ale khabua aziak nge ngea tuna chuan mi somni pani chi andam ta anili na chuan Sister Kalista anin be na tranga voi khat ma tong le to ngai lo chu lea chuan tuin a tho chu le ta ngai lova chulai hmuna chuan ani po chu an kalsan ta ne ti chuan longchol hun chu pan zelin nisari nuwa chuan longchol na hmun chu an thleng ta a chulaya longchol na hmun chu volos khopui ni in chulai hmun volos an thlen chuan nan te chu som pariat chi an dam to kalkonga nan panga han thi ti na ni chu chutia ke an kalna chuan thil tam tak a in thlaka nan te chuan an tra chu bangin khongai an dil po chu an bang ta ngoi rengin nan kala ngoi reng an kala wang chuan an hne ta tirna ero ani chuang lo meichia ngoi renga an kal tum bar to hi chuan an ril ruan siam fel to ti na hani du viau mai Sister Elani chuan ma a hruai zela akut chu phuar be ni ma sela aril ruwa wak thui ve le ani sari na chuan Hasan pasa chuan ani chu apuan ina chuan a ko luta chu puan ina thil thleng chu ziaka da ani lo ma se Venetian sumdong an nuwa thil ziak thin chuan Sister Elani ron le nuwa thil thleng ta chu ziaka Sister Elani chunga chuan Hasan pasa chuan enge ati chi chu ziak lo ma sela Sister Elani chu engtina motak chuan ati ni nge inalang akalpo aron kal hlei thei to lova an soisana sa hle ni poin nalang ani Ottoman sipai te chuan ani chu Islam sa khuwa in le turin antia ma se ani ero chuan ngoi rengin tong tai hla chu ha cham mial thung aril ru chu an hne thei thlot lova ataksa chu ne ma sela atharau chu an hne thei chuang lo heng Ottoman te hian anni ho chu martar tiran tum tlat lova tha an tum lo nung damada engma ti thei silowa da chu han tumani bermai chumi hnuwa chuan Sister Elani chu an zinga chuan aron kalvea ma se angoi renga anun chu aruak hle ni inalanga midang ten hena chuan engma asoi tangai lova an mita po amel ngam to lo
achunga chuan enge mo han ti chia ti ro chu hriat thei ani talawani ama an mu chuan nan nau pangjok te chu an trapa au pazok te to chuan ani chu han tong trai sak thung longchol hun chu han thlenga chuta chung nan te chu indo longa chu nan da lu ta zelta ang main chung nan te chu chain ma thlun be an nia an kuta chuan thir kualan da sak bok helonga an chuan thu hi kum zayong ma zat nuwa lekha ziak mu ania chuta chuan sakhomi meiche som pariat te Constantinople lampana hruai an ni thule lalina na thok tura hruai an ni dan te an sakua kalsana islama inlek tura ti an ni dan te hain ziak ti chuan long chuan ni som pa ni zet mai an zin le ta tuipui la chu avot ema thlipuin an long chu an wei fo le ngal chu tiang ani wang chuan nan then khat chuan harsat na han tok na sa em zana chuan sister Elaini ai chu sister Magdalena chuan aron o ani berang chu ani chuan trong try tu chu acham reng maya tang ve dang Greek te Serb tele Italian te chuan a trong try chu han lo ngai thla thin ani a topa chuan Bosphorus khu chu hanon thleng ta a chulaya chuan Constantinople te khopui dang Muslim hoina an ne chu tak dan chu an the chho ta zela tunma khovela khopui nuam ber anti thin chu an tan chuan tan in nalo ni don ta longa tang chuan kotler mi pui zinwai nuai kara chuan hruai chu an nia mi pui te chuan an hudu vio mai a chan po chu tiang Christian nan te chu tunma in man nan laningai si lo ani sipai te chuan an ni chu an ron chom ta zela ama an biakin ropui em Hagia Sophia te chu tuna chuan mo saloni to ti an mit nge in an mu ve ta an ina chuan an ron honga ma se tuna chuan an in chu han ta ni to lo lalina chuan ron hruai an nia amai ro chu mi pa nga yanga in pa nga ya da lovin lei hnuai lei vera chuan da lu an ta jok chuan om na mun chu midangin an hre ngai reng lo kumsang ni le som pakhat khan na thok tu then ka chuan lal in chu repair an tum ta chuta chuan nan te om na pindan chu han zu mu chuak ta ne banga chuan nan te chuan an kutin mangin emo han lo ziak ve a an kut mang ba ka bel ke thei emo te po an mang ni na lang chuta chuan latin trong hian lux in tenebris lucetti an lo ziaka alam dan po hi kalam dik chiang emo chu a om zia chu thim hnuaya po eng chu amit love ti na hani berang chu an rin na chu eng tiang po a ti chiat tum ni ma sela an ni chuan an kaltlang pui zel ti hriata an thi thlengin heng nam te hian Christian na chu an vong nung reng ti a hriat viau chulaya pindan pakhat chu nars te chuan arukin biakin anga an siam ti na hania chulai muna chuan sathau khon var in chit na hnu te mu ni in an ni hian helai hian pathian an beru thrin ani ti po arin thiam thei mai thleng zat nge kumeng zat nge an dama engtin nge an om ti chu hriat ani to lova amero chu lal ina chuan chial lo anga chhor an ni ti chu a hriata thom no suk te chuat ti fai te narim tak tho te chu an ti thin dan le an hrem thin dan chu ani ti a hriat maya amero chu zana chuan lal in are to nu le midang te an mut to nuwa an biak in thu ruka chuan lutin an tong trai rual thin ani ti po chu a hriat ta heng thil hi kumsang ni som pakhata an mu chu chau kha ni chuan pindan thu ruka chuan sister Magdalena chuan Savalem hi banga chuan a kera heng Savalem te hi besena te zalena te nar so tharau chin chiana te en tirna nia an ngai ani banga chuan sister somni pathum te chu chulai hmuna chuan hruai an ni ti a inziaka amero chu an zinga som pakhat chau chu chulai hmuna chuan an thleng ni na lang an thu ziak te hi a fi alovin chiara har sadewa finfiana mumal tak mu thei mai ani ri lo sister som pakhat te chu chulai chuan damin an thleng nge ni anga chu thil a zia lai chuan sister som pakhat chau an dam ti po hriat thei ani talova line somni pathum azia da na train nan te kha somni pathum an ni ti chu a hriat thiam thei maya amero chu line som pakhat chau chuan a top an thlena wangin chulaya chuan nan som pakhat chau
andam kho chuak ni in angai the ani tuman hemi chung chang hi ziakin anda lem lova thuziak mutur om box silova line azia dan atangin rin dan kan han soi ve mai ani nan te chuan no ke them mangin mai chama bati chit na tur te chu an siam chop ve maya zantin mai chuan pathian an faka an tong dry train heti hun lai hian tan ina tang then khat chuan lal in hnuaya chuan meche zairi an hriat thin thu an soya then khat chuan tharau nia lo ngain chulai mun chu a hrang ni te poin an ngai train kum zai maza chu history te chuan chu thil chu thon thu phua chop anga an ngaya ma se kum sang ni som pakhata biak in thu ruk an han mu chua tak nu le sister Magdalena in thil aker an han mu chua taka chuan chu sister te chu lal in hnuaya chuan arukin anin khom train ti chu finfi alo ni ta ni kum edi sangha zali somriat pania chuan lal in chu then fai ania na thok tu poi mo lo te chu da bo han ni tabok amero chu chu mi te chu an hming zia lan ani lova an thlan po mu tu rom lo chu thu zia ka chuan chu mi tang kai lo te chu da bo an ni thu wa in ziak ringota chu mi om zia chu nan te chu ti lum me mo chu lai huna tanga da bo emo chu han ni nge in narinoma khoya nge an ruanga oma engtin nge an om zui tak ti po kan hre thei ta lo ani mechia rin na chak tak tak mi som pariat te chuan kong shom tak chu paltlangin tuipui te po an ron paltlanga an rin na chu lunga thilker mangin an ron lan tira an biakin thuru po kum zeng mo za chu thuruk le hriat lo ani bok amai ro chu an rin na chak tak mai chu khuanu hian lan chu tir lawa om tir alo du big reng reng lo ni na lang ti chuan kum zeng o za nuwa kum sang ni som pakhata mu chu an ni ta kan ti kha hun eng mo ti lai khan friends mi le khaziak tu chuan chung lai vela mi in zan zan rei to taka meche zairi an hriat thin thu chu alo ziak ve boka ma se kan soita kan khan chung meche zairi an hriat thin te chu chung lai vela mi te chuan ram huwe mo tharang emo tura an lo ngai thrina ma se anina dik taka chuan khang nan som pariat te khan chulai huna chuan pathian an lo fak thin alo ni archaeologist te chuan chung biak in thuruk te chu an han hai hong ta a chuta chuan bati chit nan hum ha te nan hoina pathian an biak nan hum ha te chu alo reng mai savalem an kerbula chuan thuziak pakhat thi halo oma chu thil chu ami zo tong chuan kan thleng chuak ta emo kan paltlang ta ti na emo haniang an rin na chuan chu hrem na chu a paltlanga an taksa chuan paltlang lo ma sela an rin na chu ti mi thei ani lo Ottoman Empire hi kumzaruk borvel chung chu hadinga ram tam tak chu an hnea map tam tak chu han ti dang lam boka history tam tak chu an ti chia in an ti riral bok muslim ho hian hetianga mi culture han ti bovel hi an chin dan reng po ni in nalang ISIS ho po khan Iraq borvela khan history thil poimo tam tak an ti chia ni ti kan hriat kha hetiang ti hi an ching ema an mani chau in lak len an du thin wangani namdang culture chu an poisa lo viau mai Ottoman Empire chu alo ralta an thon thu hengmo chen chu alo ralta bok amero chu Christian nan tena an tor na tele lungbanga an thu ziak te chu aral ve talawa tun hun thlengin kan hre chuak chhota zelani hi khang sister somni pathum huai sen tak tak te kha Christian te chuan engtika ma kan thei hil to ngai lovang history hi atlang puin indona ne tu chan chang jok ten an ziak thrina amero chu hriat rengna ero hi chu atlang pui thuin thei hil ni du lo ten an luat thrina ni khang nan te khan zalen na han nei hau lova ma se thim hnuaya an be se na lo eng ve ve chu kum zayang wazat nuwa po a chuai ta chuang lova keni thang thar jok te poin kan la mu thei ta zelani hi Christian na hi thi na thole na panga din na nia iswa zirtir te po rap thak tak takin an thi ani kan hriat to kha ma se thi na hi nun nei tura kailon ro pui takani thung si thi thlenga iswa an zuya mio wang khan hovel pum pui deuh thowa iswa chanchin adar pha ta ni hi
ring tu masate tuan nakha alowahan na satak em tun nuwa Europe ho anta zat lutuka Muslim hoin an lu chu tran mek mai box si Europe ho po an har trana Christian American mi te po an har tran keni mi zo te hi kan har ve donem le ole tun trumata chun khati zong khani mai ro se